Between hammer and sickle, communist ti duda na hnuaya bungriat na tuna chuan kan hmabak a ko le zualta a elisi an tan tir na hmun dap chhuah chu napui mo tak ani le ta rei tak kan zon hnu poin a omna chu kan hmu fu thei ri lova chumi kum nipui aliam hnu chuan sibiu a kal le tur chuan kain bua saita a Bucharesa ka thian te chu atam zawk an man to awangin a kho har thlak dawn ti ka hresa a kan zirna hmun ka han thlen le chuan zirlai ho chu an lo tlem to hle mai mi somhnih pakua chauh an lo om to a atira chuan mi som kualai kan nia a khat tokin zirlai mipa te chu an hnut chhuaka an mana ani lo le an nu le pa ten an ron la chuak buka amasa in meise ho chu an tan pastor na tho ve chi ani lo ti chu chuan lama mangin an chhuah tira ko san point Sunday school zirtir tu a taknial po an mandu an rin lo awangin communist sarkar chuan a chhuah tir masa ani sa kholampang in zirtir na chu ti top ania naupang te chu pathian omlo zia thu hlir zirtir an nia communist party chuan sa khole khabulam reng reng chu anti top veka sakho soisel na thu chu thahnem ngai takin an chuah chuai renga adamale ev te hi kan tha tu te an ni tak takem ti bu te chu an chua an campaign na sa hle a seminary ka wa thlen ni chuan bishop mulara chuan min lo ngai sak wata a mel chu anguin a lo tar to hle a rim taka thok mel hi apu boka no chuah che an tum ti hril che ka duwa vice principal in mu adu chea atia kan seminary hi clues khua a university hnuaya enkol ania chuta chuan kan hu tu pa chu omani ama hi communist party mi le sa ania kan principal berpo athu hnuaya a oma wangin a hnuaya chuan thok tu dang te zong po chu an kuna pastor chu ani ve thosia ren clues lam chu kapan ngala tlangkara mel zani lai hla ania kan hu tu pa chen na in chu a kho chunga in oma chuan alang sarber le ropui ber ania kawa thlen chuan engdang soilovin sibiwa ka zir zom thei to lo tur thu chumin lo hril ngala a chan ka han zo chuan lungin tang mek politics awanga man le ngal fapa kani awanga zir thei to lo tur kani ti min hrila chu Bucharest thu chuak ani thu a soiboka katan chuan soitur omlo rel hole na tur ka ngai tua ti chuan ka hole tanal nala ka ruak huai hian ka in hria kumrei tak kalo nga ve fan le keima awanga mi ten har satna anto pha ve bok chu tuna chuan alo top le ta chuania ka thorim na le se om tor na zong chu abula bok tan that le ngain ka kir le ta ani tuna chuan kumsom ni kaloni ve tareng mai le hetiang hian mitam tak chu soisak an ni ve a communist nuaya zet chuan chongbola po abol thei bik lo ani e keima ang boka communist hovin anti re theile an bum hi mitam tak an omti ka hriatin karil ruan em ani seminary kawa thlen le chuan thil om dan chu bishop mulara ka hril veka zanni khat lek ria chu a thei chuan ka thian te mang tha phota kal ka duwa bishop po chu a mel angui rai maya mi hai ka thu chu ni sela idu chen i om thei ti hrie ma sela ka thu ani silo chu ba ka heta tangin i chu angakin i hmun chu midangin an lu fel der to ani ti in min sila chutia kan in belai chu min lo thir thuapa engtin tak bishop chuan communist sarkar thu pek chu soi se lang mo ti in chil thluai do in an lo thira ka bung ruwa chu ka thingrema ka da fel mola achung bera chuan ka bible chu ka da ka thian te pahni nen chuan bathara thingpui hnung ber chu kan in ho ta a kan professor pakhat tun ma a class pon lama min bengai ho lo chuan min chibai pa in van ni na kong kala zo fu ve hun a om nge a be sei thu min hrila chu vele chuan akal son ngal wata a chan chu midangin adan bo chiat chu an lo muang ti a hlawani sibiwa chuan christian chung ko pakhat hne na ka cham khomuang ria ka thian te ho chu
ka hmu kim hma chuan kalsan ka duh lova tuna chuan fawang a rawn in her tan tawh a thing hnah te chu a tlakawlh tana kawng dungah te chuan a let phung tawh a ral khata ruah lo sur ngiai ngiai chu khuhar takin ka thlira ngai tuah mumal pawh ka nei thei lo a chang chuan ka thlik biak in an khar tawh tual zawlah ka thu a tual zawl chu enkol lo ani awangin hnim te chu a sang tawh hle a hung chhung nung lamah chuan khuai khawi enkol tawh lo hi a lo awm a chumi ka hmu chuan he biak in puithiam hi khawiah tak awm ang emaw lungina atang nge a thian te phat sanin hek tua atang ve ta zawk em niang ti in ka ngai tua chu puithiam tan te kapa le kanu lungin atang mek tan le khowela christian zong te tan chuan chumi hmuna chuan ka tong trai ta a khulaya kalen vel na chuan communist sarkar chuan vantlang hrisel na lamatan na sa taka hmalak an tum thu le chumia thok tur chuan mi tam tak zirtu tur lak adu thu ka hmuta a chumi hna chu ka tan po ti ve thei tura ka ngai awangin dil ve tha in ka hria ka dil ve ta a hemi tum hian aram pum puya mi sing thum lai an la nge a hetiang hna hi tho ka tum mai lo chuan adang ti tur om chuang lo a om chhun chu ni tina kut na tho a tlem te hlo ani le maya mi chi sang sang kan ni hloma wangin kan bo ruak po a in pol hle a mingin exam kan neya har salo takin chuta po chuan ka tling ve a kan zirna hmun chu kathlik puithiam ho zirna hmun communist sarkarin a khar sak to chu ania he hmuna hi chuan tun ma a ka om to na ai chuan kan zalen zawk hle a mi sang ni zet mai khosak dan le hoi her po in anglo tak tak hlir kan ni ke po chuan engma lungkham ka nei bik to lo engtika emo chuan ka chanchin an hre chiang anga min la pai chuak le thovin ka ringa chu wang chuan ka tal ve top mai ani kan zir lai la chu a har saphiana kar khata dar kar somri class kaltur ania chu ba ka in buat sai na hun rei tok tak kan nei zia boka kan zir na sat le thil dang ngai tu na hun kan nei zia boka pathian nia piangin tuilon kor kan laya pangpar kan phuna na chi sang sang kan thok bok thin katan chuan hetia na kan tho vak hi in ngai tu na hun awm lo awangin ati chiang reng phiana tlai lama piangin communist party ho tu te chuan thu cha sei pui hi an ron chiar chuak zia chu chungun takin min zir tira atopa kan thu zir ngai tha ka tang chuan enge kan lo hriat ti min zot zia thin kan thil zir chu lo ziak chhon ve zel tur ani ba ka kan nu na ta na a that na soi chuak le turati kan ni atopa chuan pathian hi a om tak tak lo ani ti hi a khai khom na atan an hmang thin sum le pai chau thu pui hmang ho thu hril tu te an zin kual thina a chang chuan zirlai zong chu pin dan pakhata min khal khoma chuta chuan christian na lo in tran dan te ko ran hian a hna a hlo cham zia te an soya chu zo na le chan na duan fel sa thlap mangin an buat sai thin ko ran upa te le rong bol tu te lem hlet zia chu ha hi pin an soi thin a chang chuan pathian om lo zia an soya wang chuan ka thin rim chu ka puak ke lo chau thin ani dot muhlum an soi thin chuan ka ril ru atina a lali suwa hian melma heti zo zai hi alo nei ani mo ti in ka ngai tu thin chu mai chu ani lo I suwa thu diklo takami te an zir tir thin na chuan mi tam tak bum na an suai thin ani voi khat chu class kan nei lain zo na ka zota kapu ani lo le khovel chanchin ziak tu josephus te tasitas te Suetonius te le midang dang te point an le khabuzia ka hian isua hi khovela a local nge yani ti hi an ziak sia chuba ka isua ho em tu juda le khabu poimo ber pakhat talmud bua nge po isua thil ti maktele athu soi te po ziak ani nge sia heng le khabu zong hi adik loem ni farisai te le khabu meu po chuang chu thudik lo ani iti na emni ti in ka zota he ka zo na sei tak le khir tak khi tu ma in chan ena po an en lo ni in ka hria chumi zo chuan ka kal chuak ve mi maya
he ka thu soi hi thil hlau om tak ani ti po ka hre chiang hle a ma sela ka thin rimin ka in sum thei to bik lo ani hemi tum hian min hrem talova ma sela ka chan chin an chin chiana chuan a senin an ziak ti a hnuwa ka hrele a kan zirna thar damdawi lam zirna a zirlai te chu mi chi hrang hrang kan ni ka ti to ang khan engemaw kawngah chuan kan zalen ang reng hle a ma sela hremna erawh chu mun dang ang bokin a kal tluang hle a tu pawh mai chuan mahni chanchin soi tur ngaihnawm tak kan nei theuh mai communist mi leh sa te chuan rawng takin an soisa an hnawt chhuaka politic lam thil chhete pawh chuan lama an siama an nawm makin kut an thlaka mimal nun an rap beta an en thla a riltramin an hrenga lung in a lut lo chu tlem te chauh an ni then khat chu then omram Yugoslavia a luh ruk tuma an pua then khat chu an laina te communist dodal pola an tel mai awangin an hrema chu wang chuan communist lung in a tan hi thil har salo tak ania chuan lam chhete po tan na atana man tlak ani vek mai ka zirpui te zinga chuan thian pakhat ka chara a hming chu Warner Brink ani kan pahnih chuan buddhist sakhua le India ram sakhaw hrang hrang chui chu kan tuipui hle a Christian na nena a in lai chin dan te kan zir duna in thenom hnai taka khosa kan ni awangin in lama po kan in tlo po thaviawa anu le pa te German an nia juda ho tanpui an tuma wangin German sipai khan tha tumin an pel renga juda hnam ngai na tu chung kwa an nia wangin keipo chu min ngai na ve hle a Warner nen chuan kan du dan le kan ngai dan ain ang hle a lekha thiam thei tak ania lekha bu hi a chiar deuh reng thin sanghet tak lulian berbor tak a fingin a fel ema ka thian dang te point an ngai sang hle thin ani nen chuan thlatinin scholarship cheng za somruk kan hmua hei hi kan lu don exam kan neina kan ti that wanga hmu kan ni Romania ram school zonga chuan Paul tina secretary anom veka an hna ber chu midang en thlaka hekle mi te chok phur tura fiam thu tho te ani ber kan Paul secretary chu Joseph Jigurtu ania ani po hian mitin nun chu hrem huna asiam ani ber mai kan zirti tu te chu minute khat leka an ron tlai poin ani chuan hun alo mang ve zia communist thladuk dak lo pui min saklui pui thin communist thurin thedar na hlate le khabu le sakhua reng do na thuziak te chu asem deuh renga party office a kan zirti tu te an ko hlan chuan keini chuan Josepha thu soinin om tak communist thurin tuipol lo chu kan lo zir thina darkar tam tak chu tiang chuan min soi sa thin hunaliam zela atopa chuan thudik chu aron in lar chuak ta Josepha pa chu communist du lo por hruai tu ani ti an han hriat chuak meu chuan rang takin ani po chu an hnot chuak ve ta ngala kan zirti tu zinga pakhat chuan vin zet hian thu asoya athu soi ti top nan chuan mi tu te emo chuan kan sarkar thil ti hi amwal pho zongin an tlang au puya khothang sarkar ero chu an ngai sang em sia mi puite mel ma an ni chu wangin hrem lovin an chuak lovang Siberia thalera thonbo an ni zelang atia ka thian pa Warner chuan kapu enga tinge chu tiang mi te chu Siberia nuam chen tura in thonang chu ai chuan America ram ra theilama anin mu chhuwa theinan thon dai zok omalom alo ti ela hemi kum hian ruwa tui atam hlea fur a rei kum tak ania kan omna in la chu a chem em maya a chung chu chhri ang mai hian a popa na haya in chung po kha hei ai hian a chhebik lovang ti turani ruwa asur chuan in chung chu hularam a omlo a in hi sarkar ta ani awangin sarkar thu lo chuan chei that phal ani lova chei thadu po ni ila dil na chu kum thum hnu vela an ngai tu chau thin sia tuna a om dana chuan thataka enkol ani thu ziaka anda chu a cheina om chhun chu ani kanu chuan kapa chanchin chu thlatin hian angai ven thina achunga za ngaina an lan tir thei be sia kal ani thina ma sela eng ma mason na anei theilo
eli si chan chin hriat bel bei sein mi tang te chung thu an ngai tu apiang hian a ngai ven ve thina chu po chu a thlon vek ani thin tum khat ero chu kan zir na hmun atanga lak bo close a chung thu an ngai tu lai hi awanang fu hlo maya chu an man atanga a chan chin kan hriat le nam ha saber ani kanu chuan thuruk tam ber hi chu ma ani chawavon hian a him ber ati thina kan ko ran chung chang po hi a ki pakoi chuan engma min hril ve ngai lo kei point zo chin katum lem lo a pin dana a in leng te a kom lai point hriat pui ve tumin ka fin ngai lova a main in leng hran aneya ka in leng te po mi hriat sak vek atum bik lo communist police hovin an ngai bel theilo tur ang bera thian tele in leng te po lo song bol angaya chu hek tu te laka kan him theina tur po ani bok kanu mun na pin dan po ti fel lovin anok nuaya le khabu te po chuat laya adar nuaya hetia ati na chan po hi hek tu tele police ten thil poimo oma anrin lo na tura ati ani hek tu te laka hian in hongzau thin ma ani kati point kanu chuan heng ho hi secret police ta na thok an ni awangin chu kati ani hek tu te chu an ni nge ni lo ti ngai ruat mai ai chuan an ni nge ti hriat hi kan ta na him zok dai email ma chu i hriat chian po le i chunga har sat na thlen tir atum chu apum pel dan i thiam zokang atia voi khat chu hek tu hian har sat na lian tak neya in soin kanu chu cheng somnga pu ka aron dila kanu chuan chenga alo pe a chu thu kanu in min hril chuan ka thin arim phut maya angala lo control tura lom chu a phu tok le kani katia kanu chuan chu tiang ani hleinem kan sum nei zat din mun hriat adu wanga khatianga local kha ani zok mamo tak ni sela cheng somnga ka pek ma chuan min dilin a thumuang zok turania ma se chenga kha a mu vele akal tamai zokani atia kapa ne na kan lume tu pakha chu hek tu alo nia tum khat chu kan ina alo lenga in titlang nel luiti hriat takhian an chung ko har sat na te min ron hrila apizon kan survey a ompui thu te a hlo atlema wanga an khosak har sat zia te asoya communist police ten poisa tlem an pek chu chung ko enkol na atan atam lo hle ani athil tumber ero chu christian te hne na tanga thuthar enge mo hriat adu wanga ni ti kan ring maya chu tiang chuan bishop mular hne na po alo valeng thina ma sela kanu chuan a hmangai na lan tir chu a thul chuang lo kum engemaw zat aliam hnu chuan paris ko thlera chupa chu kan hmule hlol maya engwanga chulai hmuna om tamai nge ani kan zo chuan ati bi ve wanga in enkol tur chuan lamakal ani thu in min changa mitam tak hek tu atana communist hovin an man te hi an mani du wang reng ni lovin ti luina awanga thok an ni zoka atopa chuan an mani anin thiam chop vele mai thin sarkar laka mi poimo te takte ni ve chu an chuang hial zok thin thu nei na tlem te an nei chu an chapo puya an poimo na chu lan tir nge an chak thin an thian te le leina te khosak zia zong chu ate ber thlengin an report thin ril rulam zirmi te mu chu adan chuan mi tu po mo phurna niam le hlo tlem zok te hi mo phurna sang le hlo tam zok te ai chuan an hna a anin pena sa zok an ti chu tiang deuh chuan hek tu te po hi wangtlang zinga mi hnuai hnung lam deuh an ni chok wantlang za an phur lo ti anin hriat na chuan an ma nia a thalo zawngin ngong lian tak anei thin nanuam lo tak ni ma sela communist ho tan chuan a hnuk pui beran ni i thian thaber po ni se hetiang hna alo thok lak lo to ani chuan i ringam ngai lovang engtik nia emo chuan zona khir tak le vona le vuak thlenga an dop huna nangma hek tu alani theisia manlai romanian thufinga chuan thingkung te hian engtin nge thingkit tu hi kan hne theyang ti in an soi khom lai laya thing upa ber chuan keima ni zinga mi nge hi a sei pui fonga kan tran lo phot chuan kan hne ani mai atia chu changchoin romanian ho chuan hek tu te chu sei pui fong an ti nge a
tlai khat chu zanria kan ei lai kanu chuan chhun lama ka pa chanchin ngai vena akal velna police officer lian pakhat thil ruam man thadeu mai nei nen anin ton thu asoya heti hun lai hian mi satam takin Romania chu chhuah sanin Israel an pem huma juda ho tam takpo heng zinga hian an tela le khalem siamin thamna te pe in mi tam takin an sahim na tur an buai puya he police lalpo hian communist ho paradise chu chhuah san adu ve ti te asoya he police lal hi Israel ram akal dan tur kan ngai tu pui thei chuan lungin atanga kapa chhuah dan tur angai tu thei tur thu asoi boka kanu chuan judami sarkar officer lian te chu muin police lal chanchin chu azot chianga chu police lal chu mirin tlak takle sarkara po tlatum tak ani thu te a hriat bela ti chuan malam hun hlim om tak lo thleng mai thei chu thlirin kol a eng don ta ni in kan suang tu a ruam manna chi sang te soi khomin kan hlim hle a communist sarkar hnuaya na za om tak thok lo tam tak nei poin chutia tlan chhuah hial adu ani chuan keini re thei bak bera om tan chuan chhuah ngei na chi hi ani renga kapa kan chan chhuah theina tur kong kan hriat chhun ani awangin he hun rem chang hi bo pel lo ram kan tum rana kanu chuan chu police lal chu aruk te in ava beron le a chu pa chuan tun ma poin mi then khat chu a thlonin alo tran pui thin to thu alo hrila chu ba ka mi pakhat hian aruka anin mu na tur rem chang asiam sak thei tur thu alo hrila tin ze pui tlat a in tiam boka chumi tlaya kanu lo ho chu a phur hle a Jewish Agency Israel rama pem tur te pui tu pol office a chuan atuka avakala asuang tuana chuan kapa chu chhuah zalen ani huna keini po kan chung kuain Israel rama kan pem thei tuang ti in kan phur hle a kan thian te po chuan an thei angin an hmel hriat nei te chu min biak sak hloma chumi zan chuan mumang omzanei tak mai hi kaneya he kan thian pa hian sawa pahnih hi akuta alukhum kena chuan khung tumin alo vea ma sera alo hlo chama mitui ta zoi chungin huan chung chu a chhuah san ta a zing alo ni chuan kamumang chu fia deuh mai hian karil ruwa alo langa a om zia po hai rual ani lo kan be se na sang tak chu engma lo ani don ti ka hria kamumang chu kanu ka hrila thil sot lova poisa le hun khoral to lo turin katia a hlo om zia po ka hril boka ani chuan mumang mai te chu ti in min nam nul atuma ma sela ke chuan dar kar somni palital min ngai chang turin katia atuk alo thlen chuan kan police lal chu man ani thule party chunga buaina a chu awanga chu thil chu lo thleng ani ti kan hretamaya hetiang mumang kanei hi avoi khatna le atop na ani lova voi enga moza chu hetiang hian mumang omzanei tak khi kalo mang to thina alo thleng dik ngei bok thin mumang han soita ka chuan kan thuthlung thar bu po hi mithiang hlim josepha mumang atanga lo in tran ania tin zo pabung somthum pathum chang som pali atanga som paruka po pathianin kong khatin thu asoi thina ani kong hni po in poisak lo po ni se mumanga zanin larna chuan mi te tui taka an muthila khumlai zola an mu chia lain mi te beng chu ati honga an thudon chu ati ngeta ti hi a omani mumang kan ti hi apetu chu a om nge yani bungriat na kan lo chiar zo le ta ka channel te mina subscribe lo ni chuan khongaya min lo subscribe saka min support ani ti lantir na min lo like saka min lo share sak zel turin in khongai na karon dir ngal boke tin bung kuana min lo ngai thak chun jom sak zel turin ka han ngen ngal bok a cheu